Chris lo langin American sipai thami special force ni in Kitsap County lamah cholmang turin a hoa a ho konga chuan an tauna thil siam chona hmun pui chu khara ni ti a hre thei bok an khopuya hian timber mill hmun pui om thinin bitam takin na an thok thina nimasela a ombo chungin khar ani tlat a chan reng a hrebik lo a hoi buailai chuan an kho sheriff lo langin Chris chu a lo lawm khop maya chibai te bukin Chris chu an in lama thla ho atuma Chris ero chuan lo narin ama ho adu thu a hrila sheriff ero chuan thla ho chu tum tlatin Chris chu a thla ho ta ani Chris chuan an chena in thlengin a farnu mi sela hmuwa anu le pa lo chuak ngalin aron ho chu an lo lawm khop mai Christian sipai tran chun zom atum to lem lova an khuwa om atum ve to ani zana chuan zanria kil hovin chung ku an hlimtlang hlom khop mai Chrissy anu le pa afarnu le atupa tenen an khosa a akumtel in muto lo an ni boka an hlimhlom khop mai atuk zinga chuan an kailon chu siam tha in a boi ngal vut vut khop maya chungkua tlangwal om chun ani boka a om lo chungin apa in engma tak tak alo thom tha thei si lo chutia a boilai chuan pa sa tangin bi pakhat lo chukin high school akalaya a thiam pa rei aron langlol mai in ngai takin anin ku a sipai chutri na fam chuan beer le in tur emaw a thiam pa chu khilai antuma rero chuan thlasom palizet drugs le alcohol lampang chi hrim a ngei to thu hrilin alo nara Chris chu an high school thian te nena football khel ho le turin an soma Chris pon lo rem ti in football khel tur chuan an chuak ta ani Chris chuan a high school thian te hmu in anin ngai hlom khop mai an nun hlui te an soi ve chiama an zinga chuan J Hamilton po lo tel ve in an khuwa hausa ber casino lian ber nei tu ani nge anin biak boilai chuan J casino a bouncer ho lo thleng ve in game an khel hova J naw te ho chu an game arum khop mai an khuwa tlangwal chak tha J hian an noya na thoka a chhor box si boi thak takani Chris chuan atupa pi chu hmu in rol thar hok la kho nen tual an zuti awa hmuwa Chris bolkeng chu J naw pakhat but chuan ron su in a khup a hliam nge room league ani ringot mai an game khel chu in khel chu du tokin J chuan Chris le atim te chu zan lama a casino lama leng turin an soma Chris te ho po an phur khop Chris chuan atupa chu hmu in Ruihhlo le akai noi reng ti ve mi alo turin azila arin ai takin an khotlei ro zinga chuan Ruihhlo a hluar zek maya Chrisan azil fe nu chuan mi pano pangpit chu a hota ani zana chuan Chris Ray le an thian dang tenen casino lampan chuan an chuak nga la ralram omreng Chris chu akhisang mai casino wa chuan en nom alo tam na sa siya mei se pian nal tak ria chumpat le thei to pakhal puan them in bela na thok an lo om nup mai J chuan Chris lo lomin adu sak mel viau maya VIP room lam lo offering Chris chu VIP room lama chuan aluta ani stripper pakhat oran suakin aron in the tril na sa khopa Chris rilu chok boy vek khopin azei hrep le ngal Chris pon marzat chu chak takani nimasela an en chianga high school an kalaya abial nu ṭhin deni lek lo ni in stripper na athok tamai chu mak atiril ruhle deni chuan abil pahlui Chris ma alam ti in ria in extep ma alam chu zakin achuak ve ngal ani VIP room atang Chris chuakin a thian te chuan game an lo khela Chris chuan en wangin an game khel meka dealer chuan a thian te chu bomin an suma eizel ti a hretheya dealer chu kam khatlakin chu dealer chuan security a kovata bouncer ho le Chris anin sual boy ngal atira chuan pahnih khat atuk zal theimaya
ma se an ron tam china chuan Chris chu sopzalin basement lama soisak turin an ruihhlo ta ani security zinga alu berbut chuan Chris 3 chu laksakin Chris an soisa hrepa ni khorelova a omnu chuan a thinge yangain kongsira an paita ani ni ma sela si pai thami Chris nuk achat mai lo ruasurin Chris a har chuka truck localin a phardinga truck driver chuan damdoi in lama a ruaita ani Chris chu liampui tuarin damdoi ina a oma doctor chuan a chung te nena ngai tu om ani lo thu le reilo te a chu thei mai tur thu an hrila Chris si pai ni in a chak tha ema a thi thei po arin om vak lo ti tur ang chi mingmaw te ang chi dawani Chris chuan zi om lampanin damdoi in a chu asana in lama in en kolin a thiam pa reile atupa pit nen hun an mangni leng zan khuwa thin Chris chuan zi om lampan zelin ataksa po achak chho zela in soizoin apangai to viau mai ni aliama Chris chuan ngai a ole tranta nikhatsu akar engine check-in abuaya chuti lai chuan casino nei tupa jei chuan ron mu in anaute che dana thupa aron choya zangna dom nan sum thahem tak ron pek atumbok sumbaka casino a chuan na soi mu in security lu bera adu phot chuan atran thei tur thu an hrila Chris chuan lo nol vekin police nena FIR thelu atum thu in alo chang ani Chris chuan case file tumin an kho sheriff ava buwa achunga thil thleng vel report in sheriff chuan anaute chu an rem to thu le jei chu khoi thei ani lo thu te casino kharani chuan mi tam takin na an chan tur thu te lo hrilin chu police nep tak chuan mi hausa jei chu alo chan tlat maya Chris chuan thinrim takin police station achu san pha ta ani nikhatsu Chris tu papit chu damdoi a odi tlat mai rang takin an enkol ngala afarnu chuan Chris dalmet ati thu hrilin Chris a thinrim kher mai an khuwa chu tiang damdoi cholu tu chu hriat chu achak eta atupa thian te chu mu in met chu tu in nge vot ti in an zot thloma atupa thian te chuan casino a bouncer hoin an vot thin thu an lo hrila damdoya sumdomna chu casino nei tupa mi hosa jei nuaya omani ti a hrechuak vele zela an khorol thar hoin damdoi ngol an veina sasi jei chu ti chiat nge atumta ani Chris chu rang takin an ina a hoa shotgun la chuakin a thinrim mel ema wangin apa chuan engpoima khoilok turin a cha ve bok Chris chu in khal chuakin casino lam apan ngala casino tual chu thlengin a thinrim na chu beng dain shotgun a hnuchia thingphel nen chuan casino aluta ani an poisa khelna man ruwa chu a vocheta mi mai palian thin thok nge alo pui zeya gate po chu atukzal zela ama beitu to phot chu a thruai thal top mai ani butan alak sak a thri po kha ala leta j office dar thalang chu vom ke in j hamilton thin arim tak zet ti chuan Chris pona chuakin are theizok na chu policein an manta ani Chris chuan ama pui thei tur ukil arwai ve vata mi hausa j nen anin kingdon ta kota chuan Chris in lanin j chuan thukretu tam tak lo ruain ukil thaber berten Chris thiam lo chantir ngei tumin a thiam lo na an hai langa Christana ding tur a ukil roila chu j khan lo thamin engma a soisak du lo le ngal ni ma sela Chris chuan a ukil chu rin tlak ani lo ti hria in judge nena chuan ama le ama in soifia turin an nge na judge chuan lo rem ti in j anauten an soisak dan le thalai zinga damdoi an vor dan zong a soi chuak veka casino a mi pui an bum dan thlengin a soya Chris chuan thiam a chan pha ta ani Chris chu a ming thatak em awangin an kho sheriff tharata na thlantlin ania police ho an corrupt na sat em awangin an vain a ban veka ama chawin police na athok don ani Chris chuan jail le abial nu leng chuak chu zuin license ane ile nei lo an cheka
Jay chuan serif satlia chu lo noi so in ka hnuaya na thok turini ti in alo deuh khop mai Christine rimin akar backlight a chut chiat saka akal santa ani Chris chuan a thiampa Ray va hmu in deputy officer ni turin avasoma Ray chuan anun hluya wangin alo nara police na chu za ati em awangin tlingtoka a in ngai lo kan ram nen chuan kanin anglo te Chris chuan ngolvei ani to lo thu hrilin J Hamilton Ruihhlo sum dona ti chiat sak vek atum thu a hril tel bok chungte awang chuan Ray po chuan na zom chu lo rem ti in an pahni in an thok dun don ta ani an thian dun chuan J Ruihhlo sum dona chu an be ta chiam maya mitam tak soi sa in an do pa J a kai zaveng tu berbut nena trangin Ruihhlo tam tham tak an man chuak bok but chu lok aba da in Chris chuan a thiampa nena J a thin rim dona I chung kwa veng him turin va horo ke chuan station hi kalo nga ka nge ti in a hotira station chu ama in a ngak le ta Chris an zanri a emek lai chuan a zanri emek aya tuinai zok a exdeni aron langlol mai stripper na abansan tur tute ron krilin anin stratuta deni hi mi padang akop kol na satto awangin Chris rin ain a hoto tuk veraban vai ang hlau atuk zinga chuan J thin rim chuan anaute thu pe in Chris chung te reng tur le police station be turin thu a pe a Chris chung te chu an man ngal vek police station chu be in an kap chiam maya but alo lom man nima sela but chopatha antuma but chuan Chris nena J Ruihhlo siam chona mun pui hrilin but po an thata Chris chuan beiletin J naute chu akap hlum veka abial nu deni po a chan him ani Chris chu rang takin an ina hoin a chung te awa chan suak le a ti chuan rang takin timber mill J Ruihhlo siam na mun pui apan le ngal J po loin ral ringin Chris a thangkama a oklat ma se Chris chuan beiletin an pahni in an tlatha a Chris chuan a ke a hliam tuarin ram hnuai lampanin atlan chi a J chuan hrei pui nen a zui ve bok J chuan Chris chu chek thutin Chris a in bum man Chris chuan beiletin an spear pheya ti chuan J Hamilton chu tukzalin asum dona zong ati chiat saka lung in lamah a thon ta ani sin to bera chuan Chris lo langin timber mill an thom tha a na nei lo tam takin na an nei pha a casino chu kharni in poisa khelpa hoin an bansana thalai hoin damdoi an bansan bok Chris si sa posing hama ani ringot